Hmasain thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te kum thar chibai inzavain ka buk cheu a, hei tun tumah hian kan thu ngaiah bawk kan let leh dawn a ni. Aw Zoram mipuite hian hmaih thelh kan nei tiin Zoram thlirtu khanin post a rawn siam a chu chu ka channel ah chhiar chhuak ve in ka video hnuhnung berah pawh kha kha enge ni ka rawn dah kha a ni a tah khanin sawisel na te keimah ngei pawhin ka tawk nasa hle a chu chu ka tum sa ran a a tir atang khan ka be khawp ang tih hian David a nu te he mi chungchangah hian thu dik a ni em Zoram thlir tu tih pa hianin a tilaia ah Facebook lama a thu post ka chhiar kha thu dik a ni chiah em tih ah khan David a nu te biak ka tum chiang khawp mai a tichuanin keima lam hman loh avang te leh eng emaw rual khawihna hrang hrang avangin video ka rawn ti chhuak hlei thei lo a tun tumah hian chu chu ah ka rawn ti chhuak thei dawn ta Pathian khawihna zarah vawiin lam khanin David a nu ka bia a tah chuan Zoram thlirtu ina side B ah lampang atang atang te kan han teh theih tur mai a thu a rawn chhuah ang kha vawiiniah hian a chhanna David a nu atangin kan hmu dawn ta a tichuan kan inbiakna te hi duhthu a sam chiah lo. Kan tihna chhana chu hei hi sawi hmasa ka ngaiin ka hria, thu hma i ngah thin min ti a, mi lo hrethiam hram lo tih kha ka rawn ngen aw. Tah chuanin David-a nu te kan call ka call record lai hianin eng emaw ni chher ang chi maw khatiang ang chi leh bengchheng ri te sound eng emaw neuh neuh kha ri dang eng eng emaw lo awm ve a, chumi bakah changin a lo zawih chang awm a khatiang ah khanin amaherawhchu ngaihthlak theih loh tur khawpa chhia a niin ka hre lo a, chu chu a hmasa in thu hma ka rawn sawi a ni umm. Ka source lakna hi ah eng nge ni ka post hmasa pawh Zoram thlirtu tih Facebook a Zoram thlirtu tih a fake account nge ka hrelo hei hi chu pa thu post atang chuan vawiin ah hian zawhna kan zawt dawn a ni aw ngaithla chhun zawm nghal ang. Zoram thlirtu in tih khanin Zoram mipuite hian hmaih thelh kan nei niin a lang a rawn ti a maw? Tah chuanin Pastor khanin a hran pahin VDP te kutah khan a pe lo a rawn ti ta a ni. A ti laiah khan eng nge ni ah nia pastor nupui kha a tir khanin an in rawk a ni tih a hriat rual khanin a au deuh chul a tichuanin a bul vela mi lo awm te zingah khan V D P lama hruaitu te kha an lo awm ve a tiin tichuan an buaina vel kha tikhan a rawn ni chho ah vel kha ni khanin a rawn sawi ta a nih chu maw. Khati laiah khanin V D P te kut a petu kha pastor ni khan kan lo hre deuh a. Kha kha eng nge a chiang em le aw tih te kha kan hre duh a nih chu maw? Mipui lamah pawh zawhna kha a ni deuh a. E aw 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 ni chu i ka ngaih ve danah chuan maw i khatia i kan zuk kal a i enge khawtlang hruaitute kutah ka pe tawh a ka insawi theih ka nei lo a lo tih kha maw? Tah kha chuanin i kei chu amah ina a pe a tih a sawi kha ah khanin a pe ama pek a ni mai lawm mi tih kha ka ngaihdan a ni chu. Aw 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 ni e. Mahse kha mi kha an sawi danah kha chuan e pastor in a report lo reng reng tih kha a lo ni leh ta maw? Aw ni e sawi neuh neuh kha ti khanin a awm chhunzawm zel kha nia. Mahse a tir ata tuna i sawi ang chiah khanin pastor kuta ka pe ka pe tawh a. Nia, eng nge ni, an ina in zukal khan a ni ta tiraw? Kei a sawi thei awm tawh hleinem khawtlang hruaitu ten min haw mai dawn asin tih khan in lo tawng ta kha ni tiraw? Aw, zawhna han in zawh chiam a pawh hi thil nuam a ni miah lo a, kan sawi zung zung anga kha Zoram thlirtu ina nangmahni nihna anga a rawn sawi a hi a dik chiah em tih lai kha ka point ber tur chu ni ta a nih chu maw. David a nu te khan sawi duh chin leh zep chin an nei tlat a te kha a rawn ti nih chu. Tichuanin David a u kha damdawi ti ve tho a nih avangin a thusawi an awihsak duh lo pawh hi a awm tho e tiin a rawn sawi bawk a nih chu. Chuti laiah chuan eng nge ni sawi hrehawm a nih leh sawi lo mai ta la. Tin nangmah lamah te pawh heta post thenkhat a ka lo hmuh leh danah chuan David a nu pawh hian pasal panga lai a nei tawh han tih ang chi te kha a awm a nih chu a. Aw tilai khan a u te khan in damdawi te hi a lo ti ve thin reng em han tih a te kha kha tilai chho vel kha min sawi sak theih chuanin. A khami a u in a damdawi a ti ve thin tih vel a khamawm in i i hriat dawn aw khami kha chu hei a u pawh hi ni e zep tur awm lo a hei a lo ti ve deuh deuh thin a tun hma in a u hmeichhia kha maw aw aw aw. Mahse hei tunah te chuanin hei a nghei chhoh ve tawh a, hei OSP kan tih a Salom ami hi number four i suffer lohna tur sorkar ina a siam khi maw hei hi an la a, hei hi a hmuam ve ta char char kha chu nia a lo zep tur pawh awm chuang lo a, a lo ti ve zeuh zeuh thin a tun hma deuh khan maw aw chu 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 Hei a nghei chu a ni ve tawh a ni pawh hi ama kawk tawk chuan marawh chu i enge tun hma an lo tih ve tawh na erawh kha chu chak dan te hi chu a la awm ve thin a a ti a mah pawh hian maw. Awm ve dawn lutuk number four te phei chu maw sum mai mai ah pawh awm alawm number four te phei chu nghei hlen te hi harsa te pawh an lo ti ve em em a amaherawhchu chu nghei hi tam tak an awm a chuvanga nun hlui lo chhui sak reng tur pawh kha a ni chuang lo va ta chu kan han inzawt nghal zung zung ila ruk ruk a thlen vel lai khan dawr pakhat atangin C_C_T_V ah David a te pastor quarter bul vela an kal lai an hmuh thu khan sawi a ni kha maw tichuanin khalai bul vela dawrah khan C_C_T_V hi vuah a ni reng reng em lei hria em? I aw i khu dawr i nei an nia maw an mahni hi. Aw. Kha CCTV kha chu an mahni kha chuan vuah chuan vuah ve ngei mai. Aw. Mahse pawn lama i kal a lang leh lang lo kha chu ka hre chuang lo. Aw aw khati lai te teng te kha han inzawt reng reng ila ka tia he Mizoram thirtu ina a rawn post a hi a dik che em tih kha ka rawn hriat duh vang kha a ni ta a nih chu. Tichuanin duhsaka nu khanin zu kha a in ve thin tho va tih kha a rawn sawi tel bawk a nih chu. Chungte chu a dik reng em han tih te kha a dik che em le? Ka hre lo kha kha chu a tawn hma ka chuan a in chu in ve zeuh zeuh thin mai maw? Hi kan in pawh tak lo vang hian a kha milam kha chu han sawi fak thei kha ka nei vak bik lo keimah pawn. A in aw a in ve zeuh zeuh thin tih kha chu tun hma tih kha chuan kan hre tho maw? Mahse tunah te hi chuan a then hi chuan a in lo a in tawh vak hleinem tih tawk hi chuan lo awm ve tho a. Kan veng te hlat avang hian kan inpawh vak lo a. A ni chu a ni chu. Engpawh ni se tilaiah hian kha kha chu a in leh in loh kha chu tiraw. Kha kha tilaia buaina ah khanin a tel ve na leh eng emaw a lo inzeh tel ve na pawh awm chuang lo ta. Engpawh ni se la special report ah khan sawi lan duh loh nei ni khanin an sawi cheu ni maw. Chu chu pastor quarter ah khan duhsaka kha an rawn hruai lut ve tho kha a nia. I sawi atang kan hria. Mahse pastor ina an luh dan chanchin an zawh kha i sawi tel duh lo ni khan an sawi a nih chu bawk a na. Kha an zawhna vela kha i hre reng reng em? Ai, hre lo. Aw, an rawn luhpui a room ah an hruai lut tawp kha a ni tawh. Aw, aw, aw. Aw, tichuan khatah khanin pastor khanin i chu chuti lai an sawi te chu David a nu pawh khan a hre vek tih ang khanin an sawi a nih chu. Chutah chuanin pastor chuanin ang a ngaihdam thu leh tun chin a ruk ru tawh lo tur te khanin a lo hrilh ni awm khan an sawi a nih chu duhsak a kha maw. Aw. Kha kha chu kan va hriatpui tawh si lo keimahni maw. I room ah khan an luh avang khan enge an sawipui a, an sawipui loh kha kan hre tawh lo reng reng Chu tak chu lawm he Mizoram thlirtu tia i rawn post pa hi fake account a nih pawn kan hria a. I kha kha duhsaka khanin pastor hnenah ngaihdam a dil a. Pastor khan ngaihdam a enge ni a ngaihdam dilna kha a pawm a, tun hnua thil tisual tawh lo tur te khan a lo chah bawk tih khan a sawi bawk a, khang kha nangmahni pawn inhriatpui vek ni ang khanin a sawi a nih chu. Mahse kha inhriatpui miah lo a ti rawh. Aw hriatpui lo aw. Chu chu lawm. Aw tikhanin a finfiahna kan nei ta zel ni khan kan hre deuh va. Aw tin thuneitute ah ka pe Thuneitute hnenah ka pe tawh a, ka thu engmah awm tawh lo, engmah tih theih ka nei tawh lo a han tih te kha David-a nu khanin thu dik lo a sawi a ni tih te khanin a rawn sawi a nih chu maw chu pa chuan. Mahse khan chinah pawh i sawi tawh ta, thuneitute hnenah ka pe tawh a tih bak a sawi kan hre lo a, chumi avanga amah khan VDP te kuta a pek ka ring mai a. Engmah chu mi bak chu ka hre lo ve in han tih kha nang pawhin. Mahse khang teng te zawng zawng te pawh kha thu dik lo ni ang khanin a rawn sawi ta vek mai a nih chu. Chu chu nia. Tin, Pastor khanin David-a te kha a ngaihdam thu leh hruaitu te pawh a biak sak tur thu hrilhin tha takin a thlah thlap bawk e tiin a rawn ziak leh bawk a nih chu maw. Mahse kha kha engmah kha kha. A ngaihdam thu kha pakhat mah kha in hre lo tiraw a sawi. A thlah bawk lo cheu tiraw? Aw englo i min ngaihdam thu hi pakhat mah sawi lo maw? Aw. I khami pawh kha a hma ka rawn sawi tawh tho a. I kan haw dawnah khan i i anmahni varanda thleng kha chu min rawn thlah a maw? Aw aw. Tah chuanin i min lo phone sak hram rawh aw khawngaih takin kan han tih ah khan ka lo tum dawn nia tiin min chhang a ni mai. Aw ka lo tum dawn nia a ti ringawt a, ka lo biak ka lo biak sak ang che u tiin tha takin a hrilh an tih lai chu dawt a nih leh ta phawt tihna a ni ta rawh chu. Chuanin a tawp ber nan maw pi? Chu in hmanhmawh kha kan ring do bakah in buai ve chung chung sia. Pastor quarter a ngaihdam dil tur an kal khan thi dek a kal ang khan a insawi a, a ti che nih chu maw? Nimahsela an ri deuh hlut niin a sawi bawk cheu a. Pastor nen pawh An innel thu a sawi deuh hluam niin a sawi bawk cheu a nih chu maw? In innel thu kha pastor nen pawh ah tun hmain in innel thu vel te kha sawi deuh sawi deuh hluam khan in lut ni ang khan a rawn sawi a nih chu. Aw chung te chu eng nge ni? In luh dan velah te khan eng nge in ri deuh hlut nge? Ah hri dek ang nge kal an ni lo ve a rawn ti ber cheu a nih chu awmzia chu. Tha kha nia dawt a nia. Kan zuk thleng kha kawngka ah kan lut a hei. Kan lo leng kan tia maw? Chuan e lo leng rawh u lo leng rawh u an tia. Chuan kan han thu a, kan han thu e aw kan la thu lo, kan lo kan lut kha lo leng rawh u an tih khan aw ni e kan tia chuan a hei pastor kan lo leng nih kan faten inpui an lo khawih reng mai a, i ngaihdam dil tur che in kan lo kal kan tia maw? Kan thian tur khan i chuanin Thu rawh u, thu rawh u an ti kan thu a chuan khawngaih takin i ngaihdamna kan rawn dil hei kan fate hi an vaw nasa tawh si a, a hrehawm em mai a, hei an vaw hlawm thei tak ngial ang a, ngaihdam kan rawn dil kan tiam maw keimahni khan chuan khatia ngaihdam kan han dil kan han sawi a khanin A engpawh ni se ka ngaihdan kan sawi tawp mai nge kha a tia maw pastor khan maw chuanin a ngaihdan kha a rawn sawi ta tawp mai a khawtlang hruaitute hnenah ka hlan tawh a chuvang chuan kei chuan engmah sawi theih ka nei lo kha a ti ta bur mai sia khatah khanin kan bei kha a dawng ang reng khawp mai a, amaherawh chu khati chung pawh khan kan la ngaihdam kha kan la dil hram hram a nih chu maw? Pastor khawngaih takin min lo phone sak rawh aw, a hrehawm em em an vaw nasa tawh si tawrh hi a har lutuk kha kan tia chuan kei khanin nang chu phei hi chu hei kan lo inlel ve si nen engkim ah hian kan lo inpawh a. Ka tan pawh hian a zahthlak lutuk a, ih a i hmel te pawh i hmuh hi hreawm ka ti lutuk pawh ka ti nghe nghe maw? Aw pastor bulah chuan maw? Aw aw kha kha an lo sawi vawng a nih chu maw? Aw ri deuh hlut leh tun hma atang pawhin ka inhre tawh a, vel ang te khan an lo sawi daih a nih chu tawh. Aw aw a chhan chu hei ih pastor hi ni e helaiah airfield ah an rawn awm a, Hei chhiatni thatni ah te pawh hian ih a hma te chuan kei keini pawl dang ni mah ila kan inmel ve a nih chu maw? Amah pawh hian fiam bawrh bawrh a kei pawh hian ka fiam a, chang phei chuanin chhiatni thatni kan han kal dun kan han kal te an rawn kal te a chibai te kan han inchibai ve a nih chu maw? Khatiang ang khan hei i thlarau mi ih Tiveng khatiang ang mi te kha kan lo inpawh ru ve a nih chu amah nen pawh khan khatiang avang khan keimah pawh khan awi nang nen phei hi chuan kan inlel a, engkim mai hi kan sawi kan inlel kan infiam bawrh bawrh a, a zah pawh hi kan zak lutuk pa chuan khawngaih takin min ngaidam rawh a hreawm ka ti em mai ka ti a maw pawisa te pawh kha kan sawi tawh vek kha kan lo ru mai ang che kan ti a maw mahse khawtlang hruaitute pawh an hmai za awm a, ih khawtlang hruaitu ten min huah ang tih khan min chhang a nih chu maw? Mah khan ka rawn sawi tawh vek kha maw? Nia chu khawtlang hruaitu te kut a pe tu chu a hran pahin heti lai hianin pastor khan a hran pa a pek pakhat mah awm lo an ti mahse kha tluk a thu chiang awm lo a. Amah lo petu dang an awm lo tih kha a chiang a, a tirah chuan a zanah chuan an nuin inkhawm bangin an inrawk a nih dan a zu hmuh avangin a au deuh chul a ni mai a, amaherawh chu kha an nu khan pe zawk awm tak a ni mahse in zu kalin pastor te hne VDP te hnenah ka pe tawh a engmah sawi theih ka nei tawh lo a lo ti atang khanin a chiang reng a nih chu chuvang chuan sawi mawi tal kha a tulna pakhat a awm lo a tiraw. Nutlingin tikhan i fa thihna hial a thleng tawh hnua dawt kha chu sawi thei ni lo hrim hrim a, a chiang reng a. Chuvang chuan mipui lam pawhin a he thu hi a nu tawngka ngei atanga chhuak hi kan pawm tur ni te pawh khan ka hre deuh a. Engpawh ni se khati laiah khanin hei vawiin ni thlengin social media te pawh a la luah khat reng a David a chungchangah hian tin rawn lenchilh tu cheu inthlavang rawn hauhsak tu cheu pawh social media lamah te veng chhungah te pawh ni mahna intawk intawng a intawk mawlh mawlh in ka ring a rawn ral tu rawn sun em em tu cheu pawh chutah chuan mipui te Mizoram mipui te pawn hei an ngaihtuah em em cheu a chutah chuan enge i han sawi duh te khatiang chi te pawh kha i lo nei mial takin ka tia. Chuan ka nei aw khami enge he pasal i chungchang kha han sawi ve leh ka duh a khami khami han zawt lo na a aw ka chi kha ka zawt che maw a lo beng chheng ta deuh hlek a kha khai hre hman chiah lo nih kha a pawimawh lutuk kha kha Aw, khami pasal panga a nei tawh tih te kha dawt a nia. Chuan i pasal chu ni e kan pa tih hnuah chuan pahnih chu ka nei a maw? Pahnih maw? Aw, mahse min boral san ve ve leh a. I pasal hi kan pa nen pathum ka sun a nih chu. Umm, a nih chu le. Umm, chutiang te chu kan dinhmun ni vang hian tunah Phei chuan hei kan ruah phei chuan pasal neih te hi a lang tawh lo reng reng a, pathum lai han sawn hi chu a na lutuk a, chuvang chuan khang te kha chu ih eng nge pasal ka neih te kha chu zep thu pawh a awm lo va, keimahni ina kan duh a, kan ler hawr vanga kan va nei a ni lo va, min duhtu leh min hmangaihtu te an lo awm a, kan inah min lo luhkhung ve zel bawk si nen khan kan fate min hmangaih theih theipuitu tur an nih avang khan kei pawn ka lo pawm ve zel a maw ti khan ka ti ang kha ka pasal chu pahnih chu kan pa thih hnuah chuan ka nei a nih chu maw chuan hei airfield ah hian kan phum ve ve a. Khang a kan sawi duh bawk a tin Zoram mipui tena an hriat tura ka duh em em mai chu thuthang dawt ringawt mai inzir theih lovin an duh a nih chuan pastor ina kan len dan zawng zawng te pawh hi a hmunah te pawh hian min rawn zawt duh se, min rawn zawt thei se tih te hi ka duh hle mai a. Kan chhungkaw chanchin an sawi avang khan hlawkna kha an neih dawn lo hrim hrim a. Eng nge tangkaina pawh kha a awm lo va, min sawi chhiat vak vak avang khan tangkaina pawh kha an nei dawn lo va. Kan case hi a kal ngaiin a kal reng dawn a, khatiang an sawi avang khan a kalin a kal lo dawn lo va. Chuvang chuanin ih hetianga min sawi chhe tu zawng zawng te hi ih eng nge ih min lo sawi chhe tawh lo se tih te hi ka duh hle mai a. Ih amaherawhchu chu keini chuan ih thungrulh te pawh hi kan chak ve na lai te pawh hi a awm ve thin a mahse ih kan thungrul dawn lo va. Ih Pathian khawngaihna zarah phuba lak hi kan tum lo a, phuba reng reng la suh awm in ti a kan Pathian thu chuan maw? Chuvang chuan phuba lak hi kan tum lo, min lo sawi chhe mawlh mawlh mahsela Pathianin engkim a hria tih hi Kan innghahna a ni mai kei ni chuan maw? Aw e, a tha lutuk. Aw khami kan chhungkaw chanchin an rawn sawi kha chu kan ve keini ngaih danah chuan pastor tan vang pawh ni tawhin kan hre lo va. Min sawi chhiat hi an duh ve vang hrim hrim ni te hian kan hria nih chu maw? Chu leh min hmusit kan ti ve mai keini chu hei kan ri thei a kha inhre anga kan ri thei a, ei tawk tawk a nung kan neih vang hian. Hmusit awm te pawh kan lo ni a niang. Chuvang chuanin kha i pastor an tan vang em em a tawngkam rawn neih ah pawh kan ngai lo nih chu maw? I chutiang chi chu marawh chu a Pathian hian kan i min pui anga kan lamah hian a tang reng dawn tho a. Chuvang chuan mite erawh chuan e hetiang hi chhui chhuak ula ni lohna pui intih te hi case te pawh a file thei te pawh min ti mahse a han chhui chhuah a case han file em em te pawh kan tum chuang lo maw keimahni hi chuan Pathian hian min pui ang a. An min sawi chhe tu zawng zawng te hi chu Pathian hian engkim a hriat avangin a la thung ru lang tih hi kan innghahna a ni mai. Chuan Zoram mipui zawng zawng te chungah hian kan lawm a, lawm thu hi ka sawi mawlh mawlh bawk a. He David-a thihna kal tlanga min hmangaihtu an tam zia te ka hriat hian David-a thihna rilruna ṭah nen he ka lawmna a ṭah nen hian tun thleng hian ka la fawm a, tih ka lawm lutuk a ni tih kha ka sawi duh bawk a ni maw? Chu bak chuan ka sawi thiam lo nih chu hei ka lawm. Aw, lawmawm ang. Thiam lo aw. Ti mai ang. Aw, tihian Mizo mipuite hi ni e, hnam sual tak kan ni lo tih hi a chiang a. Han inzawh thui viau pawh chak awm a, Police lam te hian hmalak tawhna te enge inhriat ve dan te, thu thar te an nei tawh em tih lam ateng te hi post te pawh a awm reng ta tunah social media lamah te. Engati nge Police lam report te pawh hi kan va han hre har em em ve a, thil sual titu te pawh hei hun rei tak a ni tawh a leh leh tawh a na. Tiangah te chuan engati nge boruak hi a rawn la awm theih miah loh le tia post te pawh a awm fo a nih chu. Hengah hian hmalakna te neih dana te hi hriat a chak awm ka tia engmah la awm lem lo nge? Aw, keimahni lamah pawh hian kan hre hlei theih lo a nih hi maw? Hei engmah tun thlengin chanchin hi kan hre lo, pasarih an man tih bak kha chu maw? Aw, khang te kha a nih leh enge an chanchin ni zui ta zel? Kha kha chung chu lam keimahni pawn kan hre miah lo. Hre miah lo a, an chhuah nge, an la tang nge, engtin nge tih pawh kha engmah in hre lo a. E an a tan chuan la tang. E a dik tak chu. Chu chu police lam atang hi chuanin hei hma kan la zel dawn a nia hei e englo a hmanhmawh theih lova muangchang a tih te ngai tih hi chu kan hriat dan a ni mai keini pawh maw. Aw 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 khami chhiat in han tawk khami harsatna ti mai teh ang boruak in han tawng chhoh lai vel leh tun dinhmun thleng pawh a ni ta se Christmas boruak leh kum thar kum hlui thlah ni kum thar te vawiin ni a lo ni ve leh zel a, hei a la rei lo va, lehlamah a boruak a hun a hi hrim hrim a hi ni a, hma an la zel turah pawh ngai ila tiraw? Chanchin te ni e inhrilh hriat zel kan tum ang a, nangni pawh Pathian khawngaihna leh thlamuanna zarah dam taka in lo awm a, rilru dam tak leh thlamuang taka in awm kha kan zet zet a, hun tha min lo pe a, ka lawm tak zet a ni aw.